Christopher Wan Lis chuan khopui dai fem dewa chuan chena turin ramzau pui aleya thing mun ni in alango chale nge ani inte sa in chu hmuna khosak chu atuma adu thu sam ang tak anei ni in a in sheve boka a phurin nuam atitak zetani ni khachu a chevel ramngo te chu ramchin shiat belnan ti in wa dar zai arela khwa atheng thonuamin thlifim tho heu le savachiar nak thom te chuan a oman tinuam huahin a she thei hialani chutia ramngo thingmuna awa den lai chuan amit la tak tur thil awa muta thut mai ma se omna hmuna chang chuan a hlat deuh em awangin enge ani tak ero a she theilo thing komak danglam tak emuti in apan hnaya ma se khoilam thing ma ni lovin thil hlu lai chhuana hmun rausan to ni nge ya ngai thei fithum bial vela korul chu awa muta ani apon vela te chuan pat ekin an bom chek chuka Christopher chuan anuwa he puk a mu chwa laya aril ru chu soin he mun ka leidon khan rangka chakhur hluihlon to om thu min shil mi alova ma se heng lai vela hian man lai thil hlu lai chhuana hmun atam thu tlangkama changin ka she thoi ve to a karil ru chung rila chuan chung thil hlu lai chhuana ro san to enge mote chu alo om ve mia lo mo le ti na chu ka nei ru ve dewa ka mu masak ber po khan ka du thu sam te chu an pui ling don nia ngain ka hlim tak zetani ati ti chuan rang takin a chen na in lama chuan kirin torchlight avala a puk chunga chuan enge molo om chia abei se ang rangka chakte chu anlo om rengem ti fin fia tura lu chwa chu atum ta ani puk chunga lu chu anong hle ti a she theya a non chat ema wang chuan a boruak po avot hle a pon boruak ne na khai khin phei chuan a in hit hle akuta bang an khoi vel po chuan alo hu dup maya chuat lam po chuti bok a phei khokin ara chin te chu in chili omvel hian an khwar duk mai ani khoi tang emo chuan tui na thatak alwang lut nge ti a shat theya ma se khoi changi nge ti ero ala she mai theilo banglam chu uluk takin an hle kwal vela alo be sei ruk rangka chak ni nge tura rin thei thil tle tak a mai po ron en khal thei vel hial khopa thil tle le eng chu banga chuan alo be tuar ti a mu ngal pang lomril ru tak chung chuan a torchlight ken chuan puk ko top chu chunan tum ngota ma se a mu thei der lo a ko to pa chuan dal tu engemo a om tlatani chuti lai tak chuan thok le khata puk chunga chuan eng thom nge ti shat si lo thom engemo chu aron ri khok ta rum maya chu thom lo chhuana lam chu rang takin apan ta ngala ma se engma a mu chuang lo thom la chu anasa zual sau emoti turani a heta thom hi thir emo dar lam chi in thian ri dul ri ang berina sia ani tunge om anti twara ma se ama okhok let bak chang tu ero anei lo akal zela ti chuan chain in khai wai thade unwang nachin maya in thian ri rak te chu awa po ta ani heng chain te hi in hlat lo tak awai furin tui ek le pat ekin an bom na chalom em mai boka alu thuk to boka ani po aber de unwan to chuti lai tak chuan chung chain te chu an ron in then le ta lop maya a chunga la chuan thlifi mom der silo helai taka aril ru hi Christopher chuan a hnuwa soi chuak le in thok le khata hlo namak tak hian min ron mana kal zel tur ko om to lo puk chunga khan ka mu thei si lo tu emo in min thlir reng ni main ka sia ani ti in asoyani thlan tla hluamin tlan cheti ti in lampan chuan atlan ho ta wanga he mun leitir tu real estate agent te chu abe pop ta ngal thwaya thil thlen vel dan te ashil nu chuan ani lampo chuan endik tu tur mi tu emo an ron tir ngal tur thu an shila aha dam de huai na in sia ma se chu mi rual che ero chuan a in light zong chu thok le khata an ron thim le tamup mai a omna fal box si ai mi thlon ang hlau ani der mai chuta thliwot tak hian a mai zona aron chem vot nia ka launa ina man le ta
lau sate ma se ti vak ngai na om chuang si lo chet lak dan tur po che to lo ani ma se puk lu na na man a torch light chu akikor ipte ya alo lak lawa chumi mang chuan a electric circuit breaker lampan chuan a in da phele ta da a ma se an envel po chuan engma fuse chat emo chalo lai emo alo om reng lo olsam takin awa on tamaya wiring chiang kwang lo lutuk hi chu an tin ya nya a ma se ani ngei po chuan wiring chiang kwan lo wanga thima angai hlol lo ani in chung lama muha dam tura a chau rwal che chuan doorbell aron rita tlanga azu khon chuan Mr. Rudal alo ni Mr. Rudal hi athil mu chwa chungchanga wanga real estate agency hawin zirchiang tura an mi ron tir chu alo ni a atuk lama chuan Rudal le Christopher te chu rangka chak puk hluihlon to nia ngai thei zirchiang tur chuan an thok chuak dun ta ani Rudalan puk banga rangka chak ni om tak tle sep an hu ve cha chu a hlim kher mai ma se puk chung an hoi kwalvel chuan nuam atibik ta lo Christopher ne na chuan nuam ti lo na enge motak anei thu asoi nge a Rudal vek chuan rangka chak lo ni ta se heng rangka chak te hi engtin nge lak mia lo le khoi mia lowin heti chen hi an om theyang rangka chak lai tu te khan ti nge an na an zo lo hilai hmuna hian enge modik lo chu a om nge ya ni ti in soya chumi nu chuan a huai sena zong som khomin Christopher chuan enge motal zon chwa emo hai chwa emo tumin lu thuk zel chu atum ta ani aril ruwa chuan thil pahni chia a om chu rangka chakle chu mun asang ti chu ani fit zaruk don laia thuk alu nu chuan kongka pui pakhat hi awa po ta a chu kongka chu an honga a chunga chuan bungro chi sang khumle thil dang hluihlon to le ro san to ti shat reng te chu an lo let phung maya tin puk chung pa ngai a in he room hi a boruak a vot zual bik hle a tin abang po hi puk pon lang lam anglo takin brikin ain hung chuak vek bokani chung brick chim chen khata chang chuan thumal inziak mu thei a nual boka nakina mamo hun om takin ti a thla alak mol lai chuan thoma shile ta thom ron chhuana ni oma arin chu an enkwal thuaka ma se engma a mulo thivot takin aron paltlang ni mai te chuan a shia a an le hoi kwal vel zaka ma se mu tur engma om chuang bok si lo anna sa zwal zela a topa chuan atlin talo lau hlopin atlan hong le ta ina thlen nu chuan rangka chak le chuana puk sang ti te chu Google an search kwal vel ngot chin puk chunga chuan enge mo chu a om nge ti a she chiang viau to ani Google athil search aron lan ruala amitin a mu masak ber chu thil hlu lai chuana mun sang ti re idu ani chuan huai sen takin ma chon top ro ti chu a chiar fu a ti chuan chu mura chuan hlau chunga va fia le nga chu tumin a camera chula in puk lambok chu apan le ta ani thivot niakin aron chem le ma chu puka chon tom ta a thok le khata chain in voridal dal chu a ma zong aya nasa le beng chengin aron ri le ta chutia ari chwai lai chuan thok le khata are le muka chunglam an hoi chho chuan chain in khai thlak na alu chunga lungte chu anin soi dal ni mai hian a han mu a ma se chain te ro an rive to lo alu chung lungkhok rok tak a chang te veka tuiron far thlatur te chu anin then le lob tamai chuta zit chuan ain sum zo le talo a him zok nan ti in lau lopin atlan hong le ta ani ina thlen ma thing muna ala om lai chuan a in chu awa mu a chauka lai te chu alawin on eng wa a chwa san don khan a on om po che si lo nge oman lo om zok awa thlen ero chuan tu ma an lo om lo thung te chuan Google lama vek chuan engenge mo hanzon kwal le atuma ma se a computer khol chung chu are deuh cheka a thim zui ta daya mak ati zwal le a tunma in thlasang emo heng thlarau lam chi shim hi atongin a hlau ngai heklo chu awanga mani a chen nana mun fal le re lai po thlang ani a
ma se thil ton zo zai te chu shilfiana eng ma asheta si lawani chu puk alo mu chua kher kher te chu a in chhir tak zeta ma se ti thei anei to si lo ama che na in chunga nge po chuan ngam pataka om har atito hemi nu phei hi chuan aril ru le taksa a chawin angwai zual le a tum khat po akuta a mai huplai chuan thok le khata thachak tak chuan akeya aron pot dor maya a phuna chakhera sin engtinemo malak dan ngai to chu angaya chanpuina amamo tak zetani ti in sha in a chen na in reipo ala ta lo na chu chwa san a she ta hau lo akar chuan tlan chhuakin cafe nai bera atek lut venula eitura nga pa chuan a phone chu phorin google a chuan best paranologist near me ti te chu an type le thora a omna achanga hlalote a chuan alo om hlawa mep mang chuan awa in khal thleng vele ta shama kongka awaki chuan nu pakhat korsen le bokbon rong in pol in bel chuan alo chhona chunu chuan Christopher a kut chula in hlathluk alo shiat photo puka a omlaya chain in thin rik chin dan ang chia chia chuan aron satamai arap lutuk chu mengkok kokin rang takin akar lampan chuan a chuak le ta ani hemi zan hian Christopher chu anu ina ariaka he muna chang vek hian a chen na in le mun ma ngai no beilo tak tak te chu a zuar ngal ta nge nge ani a shal na lampo boipui chhun zom du lovin anu ina boipui saka kha mun kha voi khat ma tlo non le adu to mi alo bokani ma se zo na Christopheran a mu chwa thil lu lai chwana puk chu ashang tak zetem ashang tak takani chuan engwangin nge puk chunga khan bungrua le khumhlui te kha an omwaka chen te kha in khai wai de duange an ni ti ero tun thlengin chui chwa ani talawani ole tun chumatan chuan khatichin kha nileri mai se lepeka ai ngai nom jok nen kan lo le le thwayang in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ule